Uaime chhang Uaime chhang lam lam in tih siak a lo kal zawng zawng te in zavaiin Sanitation Committee Uaime Rasiveng Branch mi chibai kan puk chu thuchah kan sawi vak lo anga khi laiah hian banner kan tar a painting competition kan nei a painting competition kan nei a. Lemziak hmanga fai tura infuihna chi hrang hrang kan tar a, saw gate bulah sawn a chungah sawn bawlhhlawh a bawmah chauh paih thin ang che tiin vawiina lo kal khawm te ziakin thuchah kan hnuchhiah cheu a, chuvang chuan heti lai atang chuan a sawi a sawi kha chu kan sawi vak lo vang a, amaherawhchu lawmman painting competition kan buatsaih takah leh slogan competition kan buatsaih taka lawmman erawh result puangin kan sem nghal dawn a ni. Reilo thei ang ber hun kan lo la ang e. Painting competition lawmman. Kan sem phawt anga kum kum sawm uaima chhang kum sawm hnuai lampang faina lam hawi lem ziah intihsiaka pakhatna, pahnihna, pathumna lawmman kan sem nghal ang. Kan ti zung zung mai anga pakhatna hian certificate leh cheng sangkhat a keng a ni. Yma Rasiveng Branch Sanitation Committee buatsaih faina lam hawi leh min zia siak yma chhang kum sawm hnuai lamah Esther C Lalthazuali, Daughter of C Vanlalena chu pakhatna a ni a, lawmpui nan leh chawimawi nan he certificate hi kan hlan a. Hei hian cheng sangkhat a keng tel nghal bawk a ni. Tichuan hei hi a lem siam pakhatna a nih pui chu a ni e. Chiang zawkin sawti lai banner ah chuan kan tar Thailand lawmman lo la turin Esther C Lalthazuali awm em? Kan MHCP President khan min lo lansak leh se. Kum sawm hnuai lam Pahnihna, Kaleba si lo pek sa a, Sano si van la len a, hei hi a lemzia pahnihna a nih pui chu a ni e. Kaleba lo kal thei em? Kum sawm hnuai lam kan MHCP Secretary in min lo pek sak ve leh rawh se, cheng zasarih a keng tel a ni. Pathumna, Kum sawm hnuai lama lem inziah siaka pathumna chu Isaac C. Lalruatpuia, son of C. Lalbiakenga a ni. Hei hi pathumna a nihpui a lem ziak chu a ni e, lo dawr rawh se le. Kan MHCP Vice President in min lo pek sak sela cheng zanga a keng tel bawk a ni. Yma Ralsiveng Branch Sanitation Committee buatsaih faina lam hawi leh min ziah siak yma chhang kum 11 chung lama pakhatna chu KCTC Malsawmtluangi, Daughter of TC Lalsangzela. Hei hi pakhatna a nihpui lem ziah chu a ni e. Chiang zawkin chuti laiah sawn tar a ni zel bawk a ni. Hei hian cheng sangkhat a keng tel bawk a ni. Kan yma President in hei hi min han lansak teh se. Kum 11 chung lama pahnihna Dolly Lalnunhlui, daughter of PC Valalnghaki, Section 2 a ni a, hei hi a lemziah pahnihna a nih pui chu a ni. Hei hian cheng 700 a keng tel bawk a ni. MHCP Assistant Secretary in min han hlan sak ve leh sela. Kum 11 chung lama lawmman pathumna latu chu Lawmsangzuali, Daughter of ZD Lalmuanzuala, Section 3 a ni. Hei hi lawmman pathumna a lakpui lemziak chu a ni. Hei hian cheng 500 kengtela MHCP Finance Secretary in min hlan sak sela. Slogan, Faina lam hawi slogan in phuahsiak a pakhatna, Faina hi duhthlanna mai a ni lova, mawhphurhna zawk a ni. Naktuk hrisel leh hlim zawk i neih theih nan i chhe vela thil awmte vawng fai rawh tih phuahtu Lalramnghaka Namte Section 4 pakhatna a ni a, certificate leh cheng 10,000 a keng tel a ni. Lo laksak tur kan awm thei em? Ka nu enge Vice President hian an lan sak ve sela. Lawman pahnihna ram nuam leh hrisel siam turin mi ropui leh thil ti thei nih a ngai lo. Bawlhhlawh a bawmah paih la, faina nunpui rawh tih phuahtu H Vanlalhriata Section 3 a awm em? Aw kan MUP President in min an hlan sak sela. Hei hian cheng 700 a keng tel bawk a ni. Yma kan advisor Pu F Zadinga hei hi min pek sak ve a. Lawmman pathumna i changkan leh changkan lo chu i incheina aiin i in leh a chheh vel i vawn fai danin a ti lang zawk thin a ni. Thuchah tha tak a keng a sawi zau zak awm thin hle mai. Lawmman pathumna dawngtu tura phuahtu kha Kelo Rinomi Section 4 a ni. Hei hian cheng 500 keng tel. Huna te an sia kan en dik dan vel kan sawi thiam hman lo. Thil tam tak sawi tur nei mai ila hun tawi te lak kan duh si a tikhan kan ti zawk a, heng lawmman min tumsak tute zawng zawng chungah hian lawmthu kan sawi e, kan lawm e.